thir tu le ngai thatu song song te chi bai vek ule tun tum kan video a chuan puitling film chang thin ma se tu na chuan annun freestar ta na hlan to thu soi kan nen ho don ani annun lui chu kalsanin freestar tan anin petoa tu na chuan freestar tang lo chuak limna tak tak remna tak tak le be sei na thar nen annun an mang me kani ole tu na chuan puitling film chang thin ma se annun lui kalsana I suah ne na annun hlana nun thara bultan to de tu sei ro pui tak tak ilo thlir hawang o airport lampanin ka kala ka bible po ka keng tel po ka thona ka chuan lai chuan thupuan bung ni changsom ni danga som ni pathum ka siar fuwa he thu hi lo in zia ka ni ma sela dem na chekanei mei chia je beli zol nei nu in ti kha in ngai the wangin ani chuan ka boy te chu in ngai le milem biana thil ai zirtirin a hruai bo bok thina ni sim turin a hne na hun bi ka tuka ni ma sela mi ngai chin chu sim du lo a thil ti chin te chu a sim san lo zongin hreom na sataka ka pai don a fa te chu free in ka ti hlum bokanga ti chuan kei rilu le thinlung en tu kani ti ko hran ho zong zong chuan an thiang tin in thil tiang zelin ka pe thewang cheu ti hi chu thu ka chiar lai chuan ka tap ta zoi zoya kei chuan lalpa poi ka tilutu hei hi kanun dan le ka thil ti dan thina ni ti ka khelo I thinlung ka tinani ka tia chu ta tang chuan ka thil ti thin chu ka sima pathianin heti hian min thril nin ka hria hei hi inu na ta na ka du chu ni lo I ta na ka du chu mangai na te khamuan na te hlim na te na khatani voin hian hepon industry hi I chhuwa sana ni chuan midang tu main an pek the ngai lo tur mal som na ka peng che tin chu karin na sin kong step poi mo takani chu mini vek chuan ka sin na nung ber tur chu ka shuta ka hlo na nung ber tur chu ka laboka chulai muna om ve zong zong te hne na chuan heta hian min hmule ngai to lawang voin hian he industry hi ka chhuwa san don ani ka tia Giraffe. Atira chuan saru ka thalak le taksalang tam thalak ang chau ka ti thi mak ka ti dewa ma se he industry hun engmo chen kom nu chuan ka zain ka thiam ta hle maya ka soi du ngai lo soi turte ka ni na lo anga lang turte min ti thina ni chuasan ka duwa ma se ka tang kat nin ka hria sumwang te poni mai thei mi ten min hriat lar nu chuan keima hi midang dai ni ten ka in thra thina ni ma se ka chung ril ta kha chuan mun ruak lian ta ka omani ti chuan ni khat chu mi pakhat Christia an ko hi ka tong ta ani chuan zona ol sam tak min zota pathian I ringem ti zong hi chu zona wang chuan ka taksa zong zong hi a hi chuak vek nin ka hria hetiang ang pathian thu pathian chanchin hi hun rei tak ka hreto lawani ani chuan pathian in min manga isiate ka sual ngai damani theinan frosa I suwa thi dante nun thara bul ka tan le thei dante chu min hrila chu tatang chuan he industry ka chuasana I suatan ka in hlana kanuna lal ni turin du thanna ka siam ta ni atira chuan katan thil tharani hi kan ti chin te ang katia na mai lom thakata voi som ni panga tanga voi som thumvel ka ti thin thirani hi katia ma se kalu thuk zela hun engamo chen nuwa chuan kani tin routine lo ni ta a ngaya kanei towa engthil nge ka ti chia po ka ngai to to lo tunge ka ni po ka hre to lo ka in hlo to ni keima tak tak kha bo to ni ka thian te le ka chung te la ka tangin ka in thiar fi hlima a chan chu mual phona le suana na sataka kapil bawani adama le evi chanchin min hriat chhuatira atira chuan saruakin an oma an zak lem lowa ma se sualin alu chil nuwa chuan pathian laka an in thup ta ni chu tiang chia chukani ka in thupani min mangai em tu te laka ka in thupani a chan chu engthil nge ka ti thin ti an thriani chuan ka ma chhona ngai donani chuwang chuan an naya om a in ka in thiar filim ta zo kani kanu khole text po ka chang to lo ka mangai lo wang ni lovin an laka ka in thiam lo lutuka ka zak buka kanun dan hi an mu ka du lo ani ka show masaber kha kala khreng rap thak takani ka hlau thong tak zet bok mi pakhat phei chuan he thil hi ti du tak takem ti du tak tak ang point ilang lo min ti hialani nie adigani shooting kan zo nu chuan bathroom ka thuwa
darkar tam takat tapani ka intena bolhlo ka intia ka zak tak zet pokani chutatang chuan ka tuar chhuwa theinan le ka sin te kapal tang theinan damdoi ka etanta zu te po ka intanta ni mase chu thimsinga po chuan thilmak tak me lo thlengta shooting kan neina hmuna te chuan bible ka chiar ta thina khati lai kha chuan pathian min kauna ni ti ka hrelo mase tun nuwa hian pathian min kauna ni ti chiang takin ka hretoni tuna chuan lalpanen nun tharin bul ka tan towa keima anga he industry ommek mei chiate hena chanchin tha hril turte tan pui turte nun thar le beiseina thar pe turte in pathian in min du nin ka hria chu chu min kau chan poni ka ring kumkomi kanila in pong sual kania ka beidong ema ka thil ton chuan min shop ema bol hlo nin ka in thria ka thiam lo uvek nin ka seboka ka tan bel tur le rin chan tur in nga na tur mun him reng omin ka felo chu ngai to na zong zong chu naw pang kumkomi ini lai khan han nei ve chinte ma chon dan thiam harani ka thinarim ema ngai sak le ven him kani lo wangin ka thinarima kanu le paten min ngai sak lo wangin ka thinarima ka pain min kher lo wangin ka thinarim boka chu wangin tei rol kani chuan ka hel zo ta vekani hei hi mitam tak puitling film chang tura industry min thruai lu tu pakhatani kholaya pai chhuwa kani nu chuan puitling film channa mun pui tia hriatlar San Fernando Valley ka topa reilo tia stripper anti club vela saru kalam thin rui lo le zungol vei kalonita a engma ngai tu ka nei lawa engma kher ka nei heklo klapa azurui chuin ka thuwa chuti lai tak chuan puitling film chang thin mi pakhat hian an industrial lut turin min soma kalapa chon run lutin puitling film chang duem I chelo boxi I hot boxi poisa tam tak I hlo chuak thei don sin atia karel ru chuan beisei tur nei lo poisak nei lo single mam ta chetak kania poisa ka momo tin ka ngai tua a hne na chuan engzan nge ka hlawang dollar sang ni mo ole ani le himem o te reng mai a him khop mai I chiang amo o thakata voi khat HIV test in Asia donalom a himang ole thai katia ti chuan sex lama tharum thonang chi te pong suat ang chi film chi rang somthum chuang zet ka siam nu chuan mi pat mai siat na tanga kai thei nat na chit ni ka kai ta ni chuwang chuan mani in ti hlum ka tuma dam hi ka pai to lowa ka chaw to tak zetani vanlam chu ke ena pathian hne na chuan nang chu ni kher chuang lawang enga tan ma min ti hleinem heng poi ka chunga thlen ti ri phala lom ka tia nie ti dam thailo nat na ka nei ti ka hriat khan dam cha na ka nei to lowa ka beidong tak zetani voeng zang nge mani in ti hlum ka tumpo ka hreseng to lo ka kut pahnia hian chema ka in zeina serpo la om rangani pa ka neya nat na ti dam thailo ka nei poka HPV anti cancer thlen thei virus te po ka veiani HPV wang chuan atnuwa ser cancer ka nei ta chu wang chuan doctor ten ka sep chan ve chuan payanga yani naw voi thum ka siata voi khat phei chu ka chhul ni lo mundanga naw lo in siama chu thil lo om takani heng zong hi ka tak sarim lu tu ka wangle a chiat to lu tu wanga khengani dam chan tur nei pon ka in thre to lo pathian chu ka au thina min chandam turin ka ngen thina dik tak chuan kha industry ko omlai po khan ni tin ka tong trai thin ka ke som renga khoya ama kalna tur dang ka nei chuang silo ti chuan chutia ka hun ka man mek lai chuan van nei thak takin pathian in min chandam ta pathian in min changa ni khat chu pastor fapa kanuna ron thruai lu ta nie pastor fapa puitling film chang thin le pastor fapa thilin me lo ve tak chu ni te ro kabula run kala I chunga eng thil nge thleng eng wain nge hetiang hiani om atia ka chanchin chu ka hrilta ani chau khani ka taksa ni lovin kamita tak en chung le ngai sak takamin kom tu tlangwal om chhun chu kumtam tak chung ka ton to lo kamita tak en chungin mai chhana min bia ka kut chu vuana apoi ka ti hle mai I chunga thil thleng chu atia chuti lai chuan kumsom pariat chau kalania ahmanga ina kha nar ka tum rangani ma se ani chuan nilo ka kalsan don lo che pathian in nupuya nei tur chen min ti ani
ka en ko lang che atia kei chuan engwangin nge kei ang mai se thalo fanei to le na ti dam theilo nei hi en kol tuang katia ani chuan ka hmangai chelom atia ti chuan Valentine's Day kan in nei ta ma se thil ol samani lo a har sa tak zetani kadam lo em lai le karil ru boy em lai te chuan ka pasal chu ka bula om rang thina in siam thale turin kumriat zet hun ka mamoni chu hun chung zong chuan ka payema pailo emo bible ka siara biak ina ka kal thin pokani pathian chuan min titlom zela akunga min throi kir le me kani atira chun thre om kati biak ina mi zong zong chu an hlim thei ema kei ro chu thin rim na le hre om ti nei ka khatani ni khat chu pastor chu thosoi turin aron ding chuaka kum som thum mi velania thu soilai tak chu na top thuta biak in lian tak mi pui tam tak zinga chuan min run ena champion ni ne tuini ti riem aron tia chu tiang thu chu tu mai min la hrir ngai lo ka chunga chuan ma na mei cheno pang fel tak kha arun har chuak le ta nie champion kani ka finga music lama ka tuya mi ro pui tak kani theiani katia chu ti lai tak chuan pathianin I du dan angin inung to lawanga ka du danin inu ve to ang ati chu ko hreta ti chuan chu pastor chu katan pa angalo ni ta nilai le pathian ni piang in biak ina ka kala athu soitin te chuan min shoka ka tapa ka ke sompokani pathian thil ti theina in kanu ti dam ta amen pastor fanu kania Christian chung ko tanga salian kani mase atnuwa chuan OnlyFans account ka siama mai chedang lam tak anga kain lan thin wang te poniang thama sabera dollar serious sanga zet ka hlo chuak ani chutatang chuan ka ti chhauta zela mase kanu le paten an thre chuaka an tab zoi soya min hoi santani ni khat chu mai pui bula ka thuwa ka bible chu ka poma lalpa tuna hian I chhana ka mamoni tin ka tong traya tin a chhana po ka mutak zetani kha thamun na angkha Isu chaw lo chuan midang tu mai min pe theilo ti ka chiang ka du dana kanun zel chuan chu chuan min tina mai don ti ka hria chu wangin tu na chuan pathian rin chan le arwa man na anga malam pan zel hi ka thang to ni ka chakna in na ka du to lo a chakna chaw in na ka du to ni tu na hian rin na lama kala nau pang hlea Christian nau pang ang main kala tharani ma se chakzo ka malam pan tur le rin na konga thang lian turin kein pe to ni pathianin kaduna athil ti ka mutoa tuna chuan ama nen sawak malam panzel kaduni kapuitling film ma saber chu kan shuta karin aina ol samphiana andu angin thathakin ka sang thei boka reilo te a chuan ka phone chu offer tam jok nen arun rina sata hle maya atira chuan sum khamin hip tu berani chuti rualin tlangwal chak thatak kania mi pat mai chiat na le mi nga event ni kha ka du bokani ti chuan reilo te a mei chia sum le ming than na chu ka pathian an lo ni ta chung thil pathum te chuan min thunun khatani kum khat le chan ve nuwa chuan min ti setan ta a har sat na te chu kan nei renga abik takin Christian kania pathian la ka tangin ka hlatel tel ti in thriat na chuan min ti hre om tak setani kum som ni panga zit he industry hen ka om ta nilengin mi te chuan VIP treat in min treata ka du apiang min ti sak thrinani ma se ni khat chu film lian tak kan siam zo nu chuan ka kara ka chuanga reivak lo ka tlan nu chuan kar chu ka ti dinga ka ke soma ka tap hom homa pathian chu ka tin na hle ti ka hrechuaka keima ngei po ka in ti chiani beidong takin atne na chuan ka du tok to khongei min shoi kir le toro tin ka au chuaka chuta chuan thil mak taka thlengta a hmangai na te angai dam na te a thlamwan na te chu ka hre theiani papatlan bo chan chin chu ka ril ruwa lo langa pathian tharawin ilam parin karun kale ati chu ka hreta chuta tang chuan kanun chuti danglamina omta ni zan khat chu ka bial pai min pung suala atuk zinga chuan khoi chet kani ti in hre chuin ka hara chuta tang chuan mi pa zong zong min nai tu te reng hian engemaw takit bin ti chet an du wang nin ka hriani mi pa ho du zong magazine model angin ka thok tan ta chuta tang chuan puitling film chang turin industry ka zuang lu ta ni mai che tlei rol te ma ni la sum tam tak ka hlo chuaka
mi ngai ven po ka hlo hle bokani mase zan khat chu keima chawa in lampana ka holain ka chungril chu ruak ngoi in ka in tria hlauna na satakin min bei boka ma ni chawa ka hlawa mi pa ka hlawa ka ngai to na ka hlawa thi po ka hlawa ni penik attack ka nei tan ta ka taksa chu khura ka lung phu chu puak ke tur ang mai na phuna sa em boka ka hlau thong tak zeta in ho thuai ka ngai ni ka tia chu mini chuan ka nau pan lai pathian mai na chanchin ka hriat thin ka chuaka in lampana ka ho lai chuan biak in ka muta a chunga ka lu chuan pathian chuan mangai na nen min ku awong nin ka hria a to pa chuan ka in dik taka ka ho nin ka hrebukani lalpa misual takania i hne na hlan tur le dil tur engma ka nei lo ka tia ma se chu taka thut lai chuan a mangai na le min pomani ti chuk hre theiani tin hei hi kom du na mun chuani kanun hluya ni lovin heta ama ni na len tun hi ka duani ti ka hrechuak bokani ka free masaber chu Santa Monica kan shuta karil ru buai dewa wangin ka manager chu ka khola ma se ani chuan ka thu soi te ngai thak ai chuan miti har satak kani thumin thrila he industry ranga sumlak lu chunzom zel ka duani chuan nung changmoi ka zira ngai thumin thrila zan khat chu until min ti tir ka ti du lo wangin ka phone min lak saka ka phei khok min lak sak boka Southern California lo nei na mun pakhata min mut chiata ni chuta chuan pathianin heti hian min thril nin ka hria ithil zong le a chan na zong chu Bible a tin mai che then khat ne na journal ka dila tun mai journal hi ka share ngai lawa ka pol ngai lo bokani karil ru chuan ke hi ka ata ni hi ka tia ma se chu ti rual chuan pathian thu ka share le ka hriat zong chu ka poma ka ring vekani vo in ni thlengin chu journal chu ka la kol tharangani chu tatang chuan pathian thu ka tui halta ema chu ka tui halna chu re theilawani isu le tui chun chu bula mai che chanchin khamin hriat chu tira isuan mai che ne na chuan tu po he tui ina piang chu an tui hal leang tu po an ne na ka pek tur tui ina piang ero chu kum khuain an tui hal lowang ate chu ke ma chia kani atira tang regin Bible hriat thiam na min pe a chu ke ma tanga lo chu kani lo ti ka hria ama tanga lo chu kani pathianin ka hne na run thleng tur hian hun rei takit manga chu wangin ti tura ka du che iti vat theinan ka bu sei vat che angai ni min ti nin ka hria keimang mei chedang henun kal san du tu te tan ka kut phar tur le tan pui turin min ko nin ka hria ole puiting film changthin ma se he industry chuasana isu hne na annun hlan tu te chanchin kan threta a he an chanchin hian i hun kal to chu eng anga thim le bol lo po ni se chu ain pathian mangai na hi anasa zo ka di ti min hriat non tirani atidam thei chea asiam thale thei chea nun thara apele thei bok che ni he testimony tang hian rem na dik tak hlim na le khamun na zalen na dik tak chu ming than na te sum le pa ya te he khovela nom sakna te ni lovin isu Krista chawa omani ti min hriat non tirani anni pon annun an thak dang lam thei ni chuan nang pon engwai ngei thak dang lam thei lo bi kang chu wangin he video hian a khoi che ni chuan hei hi hrerengang che bei sei tur ilane ri isuan akut phar chuin alo nga freng che ni lalpan mal som vek cheu ro se amen